April ni som pakhat in rin ni kan lo thleng tareng mai tuntuma hian khovel thil thleng thar thu thar te kan han lor le dona tunlai chu hei Middle East Gulf in dona thom tleminan dai deuh hlekan re deuh hlek na chung hianin Israel Lebanon an boruak ala re hlei thei lova in beina lian tak mai hala chuak ring ni zan lampo khan Israel Hezbollah in beiton na hala thlenga rocket manga in chan ton na ha mekani chuti lai chuanin US Iran inkara inka hai nei an ni phot chu nia chumi tan chuanin hei tuna voin hianin Islamabad in biak na kalpui an nia Iran hi angongol chho vio ni na langa amma kan lo puan ta kan khanin superpower na yang hiala khovelina kan ngai US do phangat an han ni veta ka hian an confuse tangte kan ti kha chu atakena thleng chho mek ni te pon langa Hormuz Strait hi thunun chun zom antum ania IRGC chuan an thunun chho dona indo ma a an kalpui ai khan tuna chuan an strict so don ni na langani Donald Trump chuan Hormuz Strait chu Iranin a thunun chun zom to turani lawa chu di la po da turani kan di langin Iran hian Hormuz Strait hi a thunun turani lo ti chu ani boka in rem na hi an nei thei tak tak ngem ti te rilro mekani anin bat viau maya soifel thei ani donem nge ralthum mangin an soifel le meidon ti te po mahuna hian thil chiang chho tur om tura te pon ngai taila o netine hu chuan Israel chuan Lebanon nen direct in biak na an nei tran don ti soya chuta chuan Hezbollah ralthuam da bole ralthuam tuntir chudi la chuan tel nge yangai ni na soi Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan a cabinet ten hemi chungchang hi an soi ho ti soin Lebanon nena direct negotiation direct in biak na tran thuai turin malaka ni ti soin Hezbollah ralthuam ti bole rampan hi te inkara remna in leichin na chu an ngai poimo ber turani thua soi Netanyahu chuan thu chu asiamin Lebanon in Israel nena direct negotiation hong tura angen fobo wangin hemi chungchang hi Israel cabinet chuan an ngai tu ti soin direct in biak na nei tran thuai turin ka hriat tirani heti lai hian Donald Trump chuan Iranin Strait of Hormuz a en kol chhun zom turanga soi chu kan in rem na kan ceasefire nena in millovani US President Donald Trump chuan Iran chu Hormuz Strait mun poimo tak kaltlanga oil thon chuana a en kol dana na thalo tak a thokani tina soya hei hi kan in rem na angani lovani tin Trump chuan a soi heng comment na te hianin in ka hai thu thlung hi hetianga in hial chhun zom na aum chho zelawang hian in ka hai thu thlung an siam hi anget lo hle ni na langa report a chuan in rem na an siam tura hian eng nge an tel don an in rem na tur thule hla hi chiang taka puan chhuat thei alani ri lovani Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan sarkarin Lebanon nena direct in biak na nei tran tur ani thu soin maro chuing tika chi nge siang taka puan ani lova Iran thlop firfiak pol Hezbollah ralthuam ti bote chu an ngai poimo ani tur thu soin US State Department official chuan kar le hian Washington a meeting an buat seidon ti anem het thunga Israel le Lebanon in ka hai chungchang le in biak na kalpui mek chungchang soi ho turani Hezbollah official te chuan in biak na tran ma in ka hai nei an lo rot to a ma se na tin hu chuan Israel marlama cheng te hna thu soin Lebanon a hian in ka hai a om lawang ati thung nimin lam le ni zan po khan Lebanon a be puithlak chhun zom ani a Hezbollah pon Israel lama ral thuman ka chhun zom bok nia soyani Donald Trump chuan interview anaya Israel chuan amonum zonga malak na athlop ngei ka be sei ti in Trump chuan soini a tarlan ani World Health Organization WHO ho tu Tedros Adhanom Ghebreyesus chuan Exa posin tundin hmana chuan damdo in pani ICU wa damlo zali somnga borvelom na Israel chuan a beini in puana ni a hospital en kolmek zinga hian Lebanon Health Ministry na Israel in a be puet thlak na liam tam tak te an ombok nia soyani a Hezbollah hian Lebanon a hian liam sangkhaza somnga zinga thren khatan telti Tedros chuan a soibok heti la hian Israel Lebanon Hezbollah in Indomek na hian mani hmun chu asan noi som pani borvel zatanom to a himna zonga tlansia chutiang te chu tam takanom mekani heti la hian Israel sipai te chuan Lebanon chimlam hmun zau tak an lua chhun zom zel ria tun ha ya kho rang an ti chhia
ko rang Hezbollah infrastructure poimo te an ti chhia a hun engemaw chen atan Israel Hezbollah in ka hai nei tura rutna omme kara silai puak ala chol chuang lovani Israel le Lebanon sarkar in biang na tura hian Hezbollah chungchanga engemaw chen thu nei na Lebanon lam hian an nei don tia chiang lem lo heti lai hian Kuwait chuan April ni ko zan khan drone hmanga beina han ram chhunga ala thleng ni nan soya Iran le Hezbollah militia Iran ina tran rol pui selai keng pol te Iran silai keng pol te Kuwait chuan an pu thunga ni Iran paramilitary revolutionary guard te chuan be pui an thlak lo thu soima se West Asia rampuma be pui thlak na lian tak Iran ina local pui to fang hian Iran lo chu pu tur dang anom chuang lo kumsang khasakwa somli pariata Israel ram din ani atang khan Israel le Lebanon hi technically in dona lo nei don ni a mission te ne hu chuan an inkara hian inka haina aum lo thu warta kena soi Israel lamba tangin US Israel ambassador ya chial later chuan he in biak na hi akal pui don bokani Lebanon sarkar chuan April ni som sanhele som ni paruk jing thleng khan hemi chungchanga hian thu chhuwa chiang ala siam lova Lebanon ayo tur hian tunge in biak na hian kal don ti chiang taka puan ala ni hri lo bokani Donald Trump chuan Iran hian in rem na til hotling lo ani chuan US sipai te chuan ma ayana sozo ka an bei don thua soi US President Donald Trump chuan in ka hai hi a hlotling nge ka duani maro chu rin helna lian taka omani ti in Trump chuan social media platform atar langa Iran hian na thalo tak a thoka ramthen khat chau Hormuz Strait kaltlanga oil lak a phal sakani ti in Trump chuan soibok chu in rem na kan nei dan turani lova Iran hian Hormuz Strait hi athunun chhun jom tleta a Botswana flag nei chumi intarna liquefied natural gas tanker chuan revolutionary guard te thupek mangin Persian Gulf atanga chhuwa antuma maserang takin an let le February ni som sanghele somni parojing khan Hormuz Strait baltlang tum chu kirle ni in shipping tracking data atang chuan alang thebok Saudi Arabia chuan tun hnaya poi khoina anram chunga thlenga khan Andal ram chunga pipeline poimo tak ti chiatani thu soin Saudi Arabia state run Saudi press agency chuan official ming tarlan lo thu chhuwa tarlangin east le west pipeline poimo tak Red Sea oil phur chuana le Hormuz Strait laka inven na chu tun hnai be puithlana khana chiat thu Saudi Arabia chuan an puang boka Thuthar bera chuan Israel chuan Lebanon Hezbollah be chhun zom zelati ama maro chu Washington a inbiak na nei turam malak na ero mek thungani Iran Parliament Speaker Mohammed Bagheri Khalibaf chuan April ni kwa sanale somni Baruk Khan social media post a Israel in Lebanon Hezbollah a be chhun zom zel chuan explicit caused and strong response ankal puidon ti soin Mr. Khalibaf chuan Islamabad US Vice President Vance nena hanin biak na tura hian ruam manna han siam to ti soin maro chuan ruam manna kim chang hi Iran po hian an tar lang lova White House chuan Mr. Vance hian April ni som pakhat atangin in biak na a kal tur palai te a hruai don bokani kan hria tangin voin hian Islamabad US Iran in biak na kalpui ran turania ara tha a chuangai te po han be seila amaro chu ara tha chuak lawani chuan ma ayana zo kan chet tur thu Donald Trump chuan a soi Lebanon Health Ministry chuan April ni riata Israel be pui thlakna lian tak mai Central Beirut le Lebanon ramhmun danga kalpui a khanin mi zathum chuang han thi to ti soin mi sangkhat le za chuang an hliam to nia soi ani April ni kwa sang ni somni Paruk Khan tanker pali le bulk carrier pathum chuan straight an paltanga inka hai nei ni hnuwa longkal tlang zong chu sompahni antling to ni in data farm clear chuan atar langa kan hria tang khan helai Hormuz Strait a hian long sang ni borvel jatan tang khang ania chu arwalin Iran hian a chhualem lo hei tuna inka hai nei ania tanga ni ngamazat hnuwa Hormuz Strait paltlang hi long sompahni borvel chau nia soi ani UAE lam United Arab Emirates Oil Company lian ber ho tu Sultan Al Jaber chuan an oil phurlong zani somthum vel chuan Hormuz Strait paltlang hun an hak mek te soya he corridor a hian condition omlawin kan paltlang ngai ni ti in Saudi lam chuan an soi ve bokani Lebanon Health Ministry chuan tunin dona achua atanga voin thlengin Israel be pui thlakna Lebanon a hian mi sangkhat zariat chuang an thi to ti soin April ni kwa maya Israel chetna wang khan mi zathum zat mai Lebanon an thi le to bokani
IDF chuan Lebanon chhimlama ground operation an kalpui mek na hian Hezbollah terror infrastructure sangli zathum vel an tih chiat to thu soin Israel Air Force te chuan Lebanon chhimlama Hezbollah hmun za som ni chu an sipai tan a hlawm nia soin an ati bonan an kap ti IDF lam chuan thu chuan siam ve bawk ani Lebanon chhimlama inbeina aum chho mek lai hian Hezbollah te chuanin Ashdod chhimlam longchol na hmun missile hmangin an lo bei ve mek boka Israel sipai hotu Chief of Staff Lieutenant General Eyal Zamir chuan nimin lam khan khopui pona sipai hmun atloa kanin dawna hmun pui berchu Lebanon a omani ati intana thil tum kan ruaman Israel marlam mi te tana hlawm na ti bo chu ataken a thlengdon ni ti in IDF Chief of Staff chuan soya Hezbollah le Israel in beiton mek na hian Hezbollah hian zertop ni po khanin Ashdota missile ngamazat akablut ni asoi ania Israel a hian hliam anom lo thunga Ashdod beini hmalok hian Israeli Air Force te thok chuakin Lebanon rocket launcher somvel ka chiat thuan puanga Israel ground operation Lebanon kalpuya hianin inbeina lian taka chuak fowani kha in chan ton nate Lebanon a hianin mi sang khaja sari somthum pakwan thi tonia soini in mi sanga zariat somsari pathum tuna hian hliam anom mek bok Ole engponi se Israel le Hezbollah te in biakna nei turin Washington lama ka le lam hian hun an mangdon yom takania amai ro chu tuna hian Israel Hezbollah in kara ral thuam puakala chol lova Israel po hian la beilian khop maya April ni kwa US Israel in ka haizon hu khan Israel chuan na takin Hezbollah te mun ma abei ani kha khata khan chiatna lian tak Hezbollah te khan an tok nge a vena chuan khathil thenga wanga thi ombel zel tenen mi zathum bor vel zet April ni kwa a Israel chetna khan an thi Lebanon a hian an thi ni apuan ani tikan kan handu tok na yanga US le Iran te Islamabad a in biak na han kalpui chhotan mek ania Donald Trump chuanin an be se yangin Iran chuan ma ala tok lo ni na soya Hormuz Strait po hi Iran thunun turin inrem na chutianga lo ani ati enge thlengsil don hi hriat a sakoma in biak rem na mumal takan nei theilo mai thai chutiang vel chu ni Hormuz Strait la IRGC ran thunun to don nia soi ani kha chutiang vel te chu boina hi alo so zel ni hian a hriata Iran la hianin Middle East a Kuwait le UAE Saudi Arabia te drone mangin khato kina beile zo thin ni in media than khaten an tar langama ro chu Iran hi chuanin kan tian ni love kan ni love anti vetlak thung ani poni se khati chena kan du to khanga khovel ramthen khat boina te ngenam tak tak tur te pokan an ti chuak thei ta hri lova khati chena kan du tok photanga khovel thil thleng tharin dona thu thar le rambel boina te he channel kal tang henin longai sang zel don nia du tok le photang